Vawk Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Vulhtute chibai ule Vawkpui no Hruai lai Enkawl dan le Hrhiat tur Pawimawh dang thubeng varthak tak tak te kan soi dawn ani Vawkpui no Hruai lai Enkawl dan Vawkpui no Hruai lai hi uluk le thei top Enkawl tur ani ti hi thei ngil lo tur ani heng point Hrang te hi chin chia ila a in chuat a phui thatur ani a Vawk no te ketan theina emo tlak hol theina tur a om tur ani lo a in chueng lai point a fai reng tur ani a Vawkpui po ni tin bual fai tur ani Vawkpui chu azai damin du hun huna hi amut thei ani tur ani a nute a pek donin a nute bu le kapkar vel tuilumin silfai sak thin a tha chaw le tui tamtok pek tur ani a Vawkpui no Hruai lai hian ni khata tui liter som hni atang liter som hni panga anmamo ani chaw hi no te anei tam dana zirin pek tam tur ani nute tui tamna chi po tlem tel ve reng a thabok chopek zat tur hetiang hi ani ano nei ni chopek lo tur ni khatna kezi khat zinga kezi chan ve tlaya kezi chan ve ani hni na kezi hni zinga kezi khat tlaya kezi khat ani thumna kezi thum zinga kezi khat le chan ve tlaya kezi khat le chan ve ani li na atang ani riat na kezi li zinga kezi hni tlaya kezi hni ani kuana atanga anote lak san hun thleng hian apuitan kezi hni baka anote pakhat zela gram zathum bel tur ani Hrhiat tur Pawimawh dangte Vawkpui pakhatin note anhute hmur nei ai tama nei chuan Vawk note ho chu group ni a thenin Vawkpui hnute hnek tir hun a pianga in hnek chhok tir tur ani group Hranga omte chu lak hran an ni hma chuan apui bula anin lupol tur ani lo hetiang hian Vawkte chu fem bik lutuk om lovin a Enkawl thei ani Vawkpui pahnih zinga pakhatin no tam tak anei a pakhatin tlem te anei chuan Vawkte chu in zat vela semza in hlawtling taka Enkawl thei ani Vawkte tamzo katangin a tha lak tur ani a chan chu Vawkpui hnute an va tawm pui tura no te kha in ti nei tu sa an ni awangin chu chak deuh tur thlan chhuah angai ani Vawkpui no nei tlem zawk khan no te dang hnute ron tawm pui tu te kha an pom mai lo fo awangin a son hun po zana ani tur ani Vawkpuin a no te hnute a pek lai takin son tur ani a chuti rual chuan Vawkte zong kha an mong bora thil rim tui emo rim chhia emo ka vek tur ani an rim a in an vek to awangin apui kha lo tho po ni se ama no te le adangte a thiar sang thiam to lova a no te angin apom ve mai thin ani thil rim tui emo rim chhia aya apui ek anta thin bok ani Vawkpui then khat chuan ano te hnute an pe du lo fo thin boka a chan hrang a om theia a chhul tla fai lo emo hnute tui nei tlem wang emo hnute hliam wang le sual hrim wang ani thei ani a pek du lo chan a zirin Enkawl dan po adang thei ani Vawkpui sual hrim hi chu fim khur taka phuar be a ano te hnute hnek tir tur ani voi thum ti hnuwa hlawtling anom thei bok ani ke Khawlhring official Piggery YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khawng in min subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video thar ka ti chua piangin i farsi thei don ani